Ole tuntuma chuan American horror thriller sang ni som panga release Carve lo thlir ho le donang miang Car pakhat chu thalera chuan atlana achunga chuan hmeichhe pakhat Mallory chu achuanga car khatliam hnu loka pasal nei mai tur ani anin nei na hmun tur a unaw nu in lama a hmun vel va buai pui tura kal ani pasal han nei chu a phur lo mel em a anin nei na turla chuan car khat chi in adang to box hi chutia unaw nu in lam pan lai chuan a unaw nu pakhat ela nen chuan anin video call a ela chuan a unaw nu chuan pasal nei chu adu nge yem a pasal tur chu a hmanga yem thuthluk na chuan a chiangem in nei na chu an thul le mai angem ti ala chian lo em awanga thlona ticket po ala lak lo thu a soya Mallory chuan lem chanin a thuthluk na hlim thu a hril chumi hnu chuan phone chu an da ta a hetiang ril rukhinng bai tak aput chan ero hriat ani chi alo chu kong re taka chuan ngai tu na muk tak nen atlan lai chuan highway atang chuan a peng ta a chutia pen chan po akal tumna shortcut lam ani wang ani chu kong chuan Denver apal tlanga a motor chu ron chiang kuang lo thutin kong sira chuan adinga a car chu hanti nun le atuma ma se a hlo cham thak Mallory chu kong mitlo zen zen lo na chuan ama chuan atang ta a phone signal la chu alo lom lo zui puina dil tur po in a phone chu a mang theilo soda chu in tumin a honga a phu na sat em awang chuan a kor chu a phu hua car hnunga chuan in thlak turin akala chu tami pakhat ron lang thutin a phuna se em a chu pa chu Christian ani Christian chuan enge thleng zotin a khongai em awang chuan a car chu a siam sak tawata vanai thlak takin alo thiam hle car chu a siam that sakta Mallory chuan lom thu te hrilin a kalsan le maya chutia tlan lai chuan a in thiam lo chop chel le ngal a car te siam that sakawang chuan phurve chu abange ya in thria in phur chu atum le ta a Christian po chu ron lut watin an tlan le ta Christian chu tong du tak ni in a tong char chara Mallory chu in du tir tum tak chuan eng moni chu a soi luama chu ta maksak takin a tong chhota a an in mu chu khuanu ruan nge ani ti te chu a soya chu mai ni lovin mi tha ani lo ti lan chianan tong kam za mo tak tak te a hmang tan ta Mallory chuan tuar thei to lovin a car chu ti dingin chuk tur chuan a shila ma se Christian chuan chu alo tum lo mel hle chu kara chuan olsam taka chuak le turin alu reng lo chu ta chemte chu phorin a soi anga om lo chuan a vi tur thu in awawa Mallory chuan du thlan tur anei lo wang chuan atlan le ta chutia in chan him dan tur kong angai tua lai chuan Christian chuan seat belt a hreng lo ti chu a hmua chuta rang taka tlan thutin kong sir dan na chu vasuburin an tlan liam ta car chu accident in a chunga chuan Mallory kha letling zong in a oma motor atang chuan chua a han tuma ma se a ke chu car seat le kong ka in car a chuan atang tatlat Christian chuan seat belt a hren lo wangin car atang chuan tla chuakin ni kho shalovin a let ruma a in hiam ve nge ya ma se Mallory chuan hliam tuana jok tatlat Christian chu ron tho tua tro in Mallory lam chu aron pana Mallory ke chu atang ti aron mu ve ngal bok chuta ama tal chua chua tal chuak tura shilin car thi tur chuan a hnut sia a kalsan tadai Mallory chuan puina dila aw vak bak ti theidang anei talo an accident na bul chu alan danin lui om na bul alo ni zan alo thlenga puitu tu reng an om lo a om dan ngai chuan rei tak chu a om ta zan chu tlai zelin khuwa po chu avot tula thil om dan chu adu om lo hle car chung chu hoi kwal velin a thom do dang chu a hmuta hlawa eng tin emo korlum chu a ha theita a van nei thlak takin car battery chu alo la down lawa car heater te chu a on ngal ma se thil om dan chu a thalo hle mai khowo chu thu hran a omna lai hi ram hnuai ni in ramsa chi sang chu an lo tam em a chung ramsa ten an hlau tur chuan a car light chu a on ta a chutia on hnu chuan thompo chu a re ta diak mai chunglam kai hruaina zara chu zan rap thlak tak chu a pal tlang ta a ni aron langa ma se boina chu kian a in a pun bel zel
Melody chuan ei tur engma nei lovin atui nei sa po chu azau ti to ni chu aliam zela ma seron puitu tu ma an la om chuang lo chu zan po chu a om dan ngai hlira om chuan a hmangral le a khuaron var le in han hoi kwal vel ma se be sei tur eng thil ma a mulo ama la chu azwal shet le ngal a buaina te bel cha turin Christian bok kharon lang le in ani ero a hlim melin a hrisel mel em le ngal chu mei ani lo chu tia Melody la tang reng aron mu chuan alung oi mel hlia bok Melody tuar lai mel a mu chuan ati hlim ti lan tir po chu azak ei lo le ngal chu ta Melody run tur tak mai chuan a mu lai chuan thil te chu ei tuamin in tur te chu a in khol khola Christian chuan khuanu thil ruat dan chu anui za thlak thu te a soi bok chu tia Melody na tuar le shom tilai nuam ti taka thlir chung chuan cabin a mu chhuat thu le a nei tu te om lo lai ani wanga ama chawa a khosak thu a shila Melody chu rei tak adam chu a ring chi a to lo boka chu tiang a thlen chu be sei tak chuan Melody chu a kalsan le ta Melody chuan puina dilin alo aw ve lom bok zan thumna chu a thleng ta a thim em boka ma se awan ya siamin akara chuan lai tara char ti alwatin hal thei ang a hal ngala chu chuan eng le lum chu a pele ta hlau mai ti chuan amu hil ta a ma se rei lo te hnuwa chuan a taksa a chuan sazurual chu an lo wak nuaya thil thlendan chu a hne hluah to awangin thinrim thutin sazu chu a that ta a ngun taka angai tua chuan chung sazu local te chu thil thataka angai le ta a chan chu ei tur nei thei don wang ani atuka chuan a phone ron ri chuan ati hara thil thleng mek ngai tua chuan chutia phone ri chu thil lom om berte jinga mi ani chuta ril ruwa ron lang ma saber chu be seina ani ma se tuma a phone ma chuan Christian chu ron lang le ta chu a hmu ve le phone chu a thuk ruwat Christian chuan cabin chung chang chu a hrile a nei tu te an ron let le to thu le cabina a kal hnan thu a soi bok ti chuan ama chu lo tur chuan hrilin tun tum chu chuak tura a pui tur thu a hril bok Christian chuan Melody phone thu ru ka hmu ve le chuan a chu sak wata ara chu a peta Melody chuan ara chu kar kong khat zei chiat na na tlak lo tur thu lo hrila ma se Christian chuan chu a hriat thu le kar zei chiat na nilovin a ke a zei bunna na pe ani ti a hril chu chau chu du thlan tur om chhun ni in a ti wat lo chuan chulai hmuna chuan a thi wat tur thu a hril bok chunga ti zo hnu chuan a kalsan le a Melody chuan ara chula in Christian a soi anga a ke chu zei buna tuma ma se thinrim tak chuan a top san le ta zana lo ni a tuya in lo na a rei ve to em awang chuan a tuya hal ta em a chu ti lai chuan pathian in a dil na te chu angai thlak sak aniange ruwa chu a ron sur ta buan mai tui in tur chu anei le ta radio chu onin news puang tu chuan ruwa sur na sat em awanga kongpuya tuya len na sat em awangin motor ten kongte an zo thu a ron puang rei lo te hnuwa a chhaka chuan motor chu a ron ding tangei mai le ma se a be sei lo takin amang chia belcha turin Christian bok alo ni chutia omna aron panlai chuan plan thar nein sazuthi to thisen chu a ke ata tin alo thider ta a ketan buna tumwanga tuar zolowa thi anga lan chu atum ani Christian chuan laita en pa in nai taka aron bia chutia aron nai ta mo tia chuan Melody chuan lo vitin akar chabi chu a thu saka alok sak ngala chuta thim thama chuan chabi chu a pai bo ngal bok Melody chu tianga ti chan chu kar dangin a motor ding chu an ron huwa be sei wang ani rei lo te hnuwa chuan police motor chu a ron ding ta a police officer kar atanga a ron chu arwal chuan Melody po puina ngenin alo aw ve vaka ma se kho puya ring na sat em awang chuan auri po chu a hria that thei meulo Christian ero chuan ti sual nei lo ang mai hian khuwa omdan awanga liam tuarin police chu cabin nai bera shwai tur chuan angena Melody chu lo aw chun zom vezel ma se a aw thom hre tu reng an omlo chulai hmuna tanga a chhuwa wat lo chuan rei tak adam to don lo ti a in hriat awang chuan Christian soyanga a ke tan chu a ril ruka chuta inti huai sanin ani ang chu ni ro se
tiin a ke chu atan chan ta a tlem te a zai man tia tuilian chuan a kar chu aron hnola a kar chu tlain a kong khar chu aron in honga a ke po chuak theita chu hmun atang chuan chua a hliam enkol chu amamo tak zet khomwala thlen chuan tiang hol chungin akalta a luya tang hlalote a chuan cabin nom chu awa hmu a chu ta tanga aw thom ron chuak chu a shebok chu chuan man mo taka kaltirin cabin chu apan ngal wata ma se atiang hol chuan savom thang chu hol palin aron in per pop mai chu cabin chu Christiana na soi nge kha ani aring ta a chunga chuan Christian po om nge chu aring ani ti chuan film khur takin cabin pona akal kwala a chunga wa bi chuan Christiana na mami police pa a that ti awa hmuwa cabin nei tu te fanu keiti chu khuma a phuar ti awa hmu bok cabin chung avalu chuan cabin nei tu te chu than ni ti amungal bok police silai chu lak sakin mei cheno pang chu chhuat atum ta a chu ti lai chuan Christian po midang abum huna a ha ka tan ti in police uniform chu alo ha chin vela reilo te hnuwa Mallory chuan Christian a pen thom chu hria in a biru wata Christian khuma a thut vele silai chu phorin atina a che chuan a ka tur thu a shil Christian chuan a ron be thut mai chu ti lai chuan Mallory chuan keiti chu tlan che turin atipa bok an in chei tangat ngata reivak lawa chuan Mallory chu atal chuak theita Christian chuan a zong kwal ngal wata ma se a hmu zo lo pona chhuah hnu chuan Mallory chuan bathlar chhawng hin atang